Khailain zavain chi bei vek ule, kan chawlhni a lo liam ve leh ta. Chuvang chuan video ka rawn ti chhuak ve leh ta vat a ni e. LPS one leh LPS YouTube channel ah live a pek chhuah a ni dawn e. Lalsangliana Utai Kawnsang hnenah 24 music video release a ni. LPS Studio Live LPS one date ni 24 ni 24 thla thum sang hnenah 25 chu chu zan in hi ni a, dar riat leh chawn ve a rawn chhuak dawn a. Taite hla thar a ti zawng a rawn chhuak tawh a, a ti zawng ka ngaihthlak atanga ka ngaihdanah chuan Taite hi a aw hi tha veng vawng a, a ti kir kawi thiam bawk a. Amaherawh chuan negative zawngin kan sawi lawk ang a, hemi a ti zawk tawi te rawn tih chhuah kha chuan a aw thatna a rawn chhuak thei ngem aw ka ti a, zai deuh vawl vawl, zai deuh lawp lawp kha kan lo beisei pui lai amaherawh chu chulai chu mi ang chu kan hmu dawn lo nen a lang a, amaherawh chu a aw ti kir kawi kual control thiam erawh chu kan hmu dawn niin a lang thung bawk a. Rawn chhuak se nge an ka hre lova, tin ama hla phuah a nihna thianin ih boruak a nei viau turah ngai tai la, ngaihlu te pawh hlawh turah ngai tai la, hla phuah thiam lo ah mi hla sa lak tak tak pawn tam alawm an ti ni mai thei mak chu mahni hla phuah ni bawk si kha chu a hlut dan kha a dang ve bawk a, tin chu lovah chuan music video sutna hmun hi Mizoram pawn a nih nual avang hianin changkang viau turah ngai tai la a tha awm e, tichuanin chu lovah chuan. Hemi rawn chhuak tur boruak a ruk a inmun nasa em em mai chu a hma deuhin kan sawi lawl lawl anga boruak kan hre vek a, Zela rawn sang a music video rawn chhuak a, boruak a nasa em em a million view nei rang turin a theih tawp an chhuah a, ah mi tam tak hne khawpin ka tiang khan boruak a siam a ni. Tunah boruak a dai deuh ta maw tih a taite hianin music video pakhatna rawn ti chhuak dawn a, ani hianin a fans tam tak te kha an tang dawn niin a lang a ni, ani hianin million views neih vat tir ang han tum ngei tur a ngai ila. A ruk te chu boruak a inmun anga a rawn release chiah hi a bawn dawn viau a ni. Amaherawh chu kei hi zin a ngai thut mai thei a, ka rawn update thei lo mai thei a, mahse kan zinna velah pawh rawn update chu ka tum ang. Engtiang takin nge views a neih chak tih kha LPS lamah an ti chhuak dawn a, hei hi hmuhnawm viau turah ngai la, hmuhnawm ka tih awmzia chu miin an beisei ang beisei a mi beisei hlawh ti zawk ang aw. Hmuhnawm kan tih khan ka tawngkam a dik awm lo ve, nghahhlelh awm ti zawk teh ang, nghahhlelh awm dawn khawp mai tih kha. Hetlai la la pahnihna ah chuan helai hianin hei a lui deuh deuh channel dangah chuan lo react nual tawh mai thei a, eng la khawl e, kan channel ah kan la ti ve lo a, kan channel chauh en thin ten an lo hriat thei nan leh tlangpui picture Pu Mapuia Mizo film siam ah chuanin kan senior a ni ang chu, kan senior pawh ni lo kan legend a ni tawh ang chu, bon tak mai. Twitter account pakhat ah video pali zinga pakhat download in Leitlang picture fanu Remremi sex video leak out tiin an lo theh darh chiam a. Kha video an download kha Mizo pawh a ni lo, Indonesia or Malaysian lampang daih a ni a. November 2024 a mi daih lehnghal a ni a. Amah hrechiang tute chuan a ni lo tih chuan a hria mahse a hrechiang lo tan chuan awi ve mai pawh a awm tho va, a awm tho va. Engpawh ni se midang nun chhiat vek theihna tur ang hi chuan dawt muhlum hi theh darh lo ila a tha sin mawle aw. Kan fanu, ka fanu a ni lo, ka fanu a ni lo miau a khami video kha maw? Aaa hma han lak vak tumna pawh ka nei lem lo a, tin thu dik hre duh ah va check duh tan pawh a link a rawn dah e, tin a link a rawn dah hi taka hi chu hei an hliah deuh nge mawni kha kha nei a, tunlai chu tiang hi awm tlat mai, thil thleng palh a ni lo tlat tih lui a angin ka hria a ni, chuvang chuan pum hei hi boruak hi rawn va rawn tum viau mai a. Nia, Mizote chu khawchhak nen hian kan hmel hi inang deuh a, chuvang chuan a zawn a han zawn tak ngial chuan kan hmel ang deuh te chu a lo awm ve mai thei a ni. Ka hmel ang deuh te pawh in zawng ngial ila a lo awm ve nawlh mai ang. Chuvang chuan hetiang a tih ching hi chu khawngaihin thuneitute lampang hian han rek vat vat se a va ka va ti ve mawle tih kha. Chuan chu YouTube ti chhuak thin kan ni a, mi an huat zawng kan sawi hunah min bei ve chawt thei tlat mai a. Tum loh deuhin a insawi fiah mahse engemaw deuh a awm a niang tia mualpho laklawh kha awm ve thei tlat mai a ni. A hma pawmpi mali fanu amah ni lo tih chiang em em mai ama erawh chu amah emaw ti thup kha an awm tawh kha maw? Ama erawh chu amah kha ni lo tih kha chiang em em mai a hnuah kha mi lo titua kha an han man a, ngaihdam an dil a mahse Kristian takin an lo ngaidam niin ka hria ih an tan chu an tan tang ve reng rawn a, khatiang tih ching kha chu kei chu an hnawk ka ti riau mai a chuanin helaiah hianin Young Fella story ah hianin hemi chungchang bawk hi a rawn update bawk a. A ngai ngai hian kan chhiar mai ang a, hemi hi chu sex video leak out mi tih hming chhiat tum ai chuan ai kha chuan hawng zali sawmli kha a pawi ve zawk lo vem ni, a pawi fe zawk lo vem ni te pawh tih tur a ni awm e, hei hi a rawn niak mi lak te pawn an vei bawk a ni. Hetiang an tih chuan Young Fella pawh hi eng emaw rawn beihna hi awm mai ang a tih tur khawpin tunlai chu an chen a riau mai a, chuvang chuan fimkhur a tha khawp mai tih kha a ni a, tichuan hmani ah hmani ni nang. Nizan nge mawni lir a rawn nghing a, lir a rawn nghin tawh hi chuan engemaw hlim awm deuh te hi rawn awm thin a, nimin Myanmar leh Thailand lir nghing kaihhnawih thlalak lar ber location Bangkok Thailand tih a ni a, a hma pawh khan tiang deuh hi a awm tawh a, ah mi chhiatna ni zafiam thu kan va thawh lampang ang zawngin a ngai lo ta ila ah. Awmzia zawkah chuan hlimawm ang zawngin kan ngai dawn nia tih kha a ni. Awle, ih hei mouse thla chhung atanga donation kan khawn kha kan la total chiah lo va, singkhat te chu kai ve thei mai anga tih a ni a, a kai loh pawn singkhat kan ti kai mai anga chhan chu a hma khan kan pek ah khanin la belh loh kan pek tawh hnu si a rawn luh belh tlem te kha awm ve vang khan eng kha chuan a kai thei mai tih a ngai la, hei hi hei Monday thla thleng chu ka tih Monday thleng chu kan la khawn thei a chhungkua a min khaw maw chuanin Monday a kal chuanin Kan thawn leh mai anga sawi tawh ang khanin kan thawnna te ni emaw a lo petu te emaw pawh hi kan tak lang chiah ngai lo a, chumi ni vang chuan ching khat bawr vel hi a tling hi a ni deuh mai a, a tam leh tlem mai mah chuan khatiang anga donation rawn pe kha lawmthu kan sawi a. Tichuanin April erawh hi chuan zaithiam Alexa tan kan ti ve thin ang a, hei erawh hi chu a dan a dang deuh hlek a, engemaw buaina awm a ni loh chuanin kan pekna te pawh hi chu kan tak lang ve tawh ang a, chhan chu anni chu a pawi lo tur a ngai ta ila. Amah erawh chu a donation rawn pe tu te chu tute nge nih tir chu kan tar lang kher dawn lo tih kha chu min lo hriat sak ula chhan chu khatiang tar lan kher a kha keimah mimal bikah hian ka duh lem loh thil a ni ta kan tar lan dawn lo a pe duh lo emaw khang kha chu midang donation khawn tam tak an awm a khatah te pawh khan a pek zel thei a. Thla leh bik atan chuan Alexa bik tan kan ti dawn ta nih chu aw amah erawh chu kha kha chu kan va pekna kan Gpay na te chu kan tak lang veng a chhan chu anni te chu mi larsa an nih vangin eh vantlang hriat an nih tawh avangin pawi lo tur ah ngai ta ila chutiang ni lo tam tak kan khawn te hi chu kan ih anmahni kha tute nge hriat ni lem lo kha nih thin avang kan han fimkhur thin a ni tih kha tawp khar na ni rawh se. Awle hei tunah hian Mimi online shop ah ka awm mek a, Mimi online shop te hi tunlai an sawi lar em em. A lar em em mai te kha an ni a, ani hianin vun check up an ti thei a, kei pawn hei vawinia hianin vun ka vun te ka check ve dawn a ni. Ani hianin khawl vun check up na khawl an nei a, Mizorama hetiang khawl nei awm chhun hi an ni bawk a, ka vun hi a chhungril ber thlengin kan check dawn a ni, min lo en ve theuh dawn nia. Aw tunah khan kei pawh ka in check up zo ta a, ka vun harsatna te ka hre ta a, in enkawl ka lo ngai viau mai a. Anmahni hnenah hian ka inenkawl ve dawn nghe nghe a ni. Khualkhua, Aizawl khaw pawn atang te a in check up duh tan pawh an hmai vun te, an vun hrim hrim thlalak ang chi kha an inthawn a, chu chu a thlalak ang chi khan an in check up mai thin. Tichuanin social media lamah Mimi online shop, Mimi Teiral te tih hi Instagram leh YouTube lamah khan lo va follow in lo va subscribe ve theuh bawk ula, a video te thlalak rawn dah chhuah te in lo thlir ve theuh thin bawk dawn nia. Aw hei. Mimi online shop ten call in an en dik tawh hnuah ka mamawh em em ho te min pe a ka lawm hle mai a, in lo pan ve chur chur dawn nia. Vun check up na khawl hi chi hnih kan nei a, chi hnih hmang hian uluk leh felfai taka en a ni. Training chhuak thlap certificate nei thlap kan ni bawk a, a en man hi cheng zanga chauh a ni e. Hei hi vun chhungril ber enna a ni a, kan vun chhungril te hi a la tha in enkawl tlak a la ni em tih te min hriat tir a, kan hmai duk te chhung lamah a awm em, kan hmai bawl te, kan thuam vuak, kan engkim, kan taksa harsatna te hi a chhung lamah hianin a awmin a tha in a tha lo em tih te pawh min enfiah felfai sak vek mai a ni. Tin, heng mai bakah hian kan vun, kan kum mil lo lutuk avanga vun chuar te, kan vun thu lutuk te, Kan kum neh kan hmel in phu lo lutuk te pawh kan lang upat chhan te pawh kha he kan khawl hianin uluk leh fiah takin min en sak a, min hrilh fiah vek a, in enkawl dan tur te pawh min hrilh vek a ni. A then te erawh chu enkawl theih tawh loh khawpa vun chhe tawh te pawh an lo awm thin a, enkawl thei te pawh an la awm thin bawk a ni. Mahni inhriat chian hi a pawimawh a, in enkawl dan kan thiam theihna turin vun check up hi kan lo nei ve theuh dawn nia.